Thlirtute chibai ule, hei vawiinah testimony ngaihnawm tak mai ngaihthlak tur kan han nei leh a. Vawiina kan kawm tura hi tlangval Ezra Masih a nia, hei Masih Sangati-a kan Evangelist Gospel team a awm mek a ni a. Tun hnai chhovah hian Masih Sangati lam kan kawmin thla kan la nasa ang reng khawp mai a, tawng dang Hindi te, Bengali te, Chakma thlengin kan han la a, Mizo tawnga lak, Mizo tawnga kan kawm theih te Mizo tawngin kan la bawk a. Tawng danga kan lak te hi Sinfo channel, Susamachar Prasaran tih lamah tihchhuah a ni a. Hei hi mipuite pawina, thlirtute pawina in lo hriat a, Sinfo lama kan programme te min lo hlutpui a, min lo thlirsak turin kan han in ngen nghal bawk ni ta sela a tha ang e. Awle tlangval Ezra, Jay Masih. Jay Masih. Hei testimony ngaihnawm tak mai nei tih te kan hria a, i rawngbawlna te ngaihthlak kan chak a, inkawmna hun tha tak mai min han siam sak a, kan lawm a ni. Tichuan i pian i seilenna te, inkhua te atangin bul tanin min han hrilh ta la a tha ang e. I kan khua hi Nibia, Karimganj District a ni ta. Chuan kan pianna hi Nibia Raipur an ti ta. Nibia atangin kilometer thum vel niin kan ka hria a. Chutah chuan ka piang a, ka seilian bawk a. Chuan I kan chhungkua hian member hi sawi law law ta ila, chhungkua member hi ka paruk pasarih kan nia, unau panga kan nia, chuan ka nu leh pa chuan ka hriat i kum riat ka nih lai hian ka pa hian min thihsan a, chuan kan chhungkua hi a lo buaithlak khawp mai a, harsatna te kan lo tawng a, i ka u hian I Huzaia dawr a lo nei a, khata tang khan tlem kan unaute hi nu nu hian lehkha zirna lamah te min hruai a, chutah chuan i kan pate te hi an lo an ni pawh an lo harsa ve vang khan i an ni pawh min enkawl tha lo vang hian i kan nu nute chhung lamah tangin min lo enkawl ta, chutah chuan kan pate te nen hian kan relation hi a tha vak lo vang khan i Enge Karimganj district tho ah Kaliganj ah hian ka nu te chhungte an awm a, khatah hian lehkha te kan lo zir a, kan masjid chungchang masjid ah hian Muslim sakhuana kan lo zir a, kan sakhuana hi Muslim kan nih vang khan zing dar ruk nitin zing dar ruk a tho a masjid ah nitin kan kal ngai a dar kua dar sawm thleng kha masjid ah kan kal thin kha kan ni a. Masjid chu I biakin ang deuh mosque kan tih ang chi kha ni. Aw ni e. Aw aw aw. Chutah zingah Mesab Mullah an ti ta, Mesab kan ti bawk a. Chutah an ni hian min lo zirtir ang kha kan lo zir ve a, i Muslim sakhua chauh kha a thatna leh Muslim sakhua lutna chiah kha min lo zirtir a. Chutah chuan kan hriat chung chu Muslim sakhua hi a tha ver niin keini min zirtir dan ang kha Muslim sakhua hi a tha ver kan ti a, keini pawh hian sakhua a dang emaw sakhua dang a let tur pawh hian an phal lo a, sakhua danah chuan Muslim sakhua danah chuan let pawh a thiang lo, a tha lo tih ang zawng te min zirtir a. Chuan pakhat leh chu sakhua dang kan hmuh danah pawh kafir an ni, bili enge Pathian ringlotu te kha an ni a, chutah Quran-ah pawh ziak dan pawh a ni a ni bawk a. Chutah chuan kan rilru a awm dan, kan naupang kan rilru a awm dan chu kan tan chuan Allah hi kan Pathian, chuan Mohammed-a hi Pathian zawl nei tawp ber, nunung ber zawl nei a ni a, chu chu a tha ber tiin kan ring bawk a. Chu chu kan naupang rilru leh kan puitlinna rilru hi a lo ni ve a. Chutah chuan Muslim ho an mullah hotute leh namaz ni khatah hian ni nga eh vawi khatah hian i vawi nga tawngthai namaz an ti ta chu chu vawi nga nitin hian namaz a ngai bawk a. Mecca lam hawiin a niam kha kha. Aw Mecca hei hawi lamin chu chu namaz a ngai ta. Chu chu namaz lo hi Chu chu dan first an ti ta, chu first chu 130 a ni a, chutah hian first lian ber kan tih chu Namaz, Ruza, Zakat, Hos hi leh Kalima hi Farz panga hi a lo nge ti ngei ngei kha a ngai a, ti lo chuan Pathian hian a lo hrem dawn tih hi keini kan zirtirna a ni a. Chu chu sawi mai ta ila zingah zing dar nei nge ni chuak hma hian namaz, Fajr namaz an ti ta, chu chu Fajr namaz kan chhiar a, chuan Zuhur an ti leh ta dar 12 hma hian Chuan Asr leh Maghrib leh Esha an ti ta Namaz chu ni chu chu Namaz kan ti chu ni nga tawng ni khat a buai nga tawng thaina kha nitin nitin chu chu ngei ngei nge kha thla thiang lo ti ngei ngei kha a ni tlat a chumi vang chuan chuan khami zingah hian Ramzan an ti leh ta Ramzan chu I chaw ngei kha a ni ta. Thla khat chhung a ni ta tiraw Ramzan kha? Aw, chu chu thla khat chhung a ni thin a. Chutah chuan i kan zirtir ka nu hi a lo enge sakhua lamah hian lo khir lutuk a nitin dar li a tho ang a Quran hi a lo chhiar bawk ang. Ka sakhuana lamah hian ka nu hi ka fak Ka fak nasa lutuk a, ka nu hian min zirtirna fate tan mamawhna hi min zirtir nasa lutuk a, i pa hi kan nei lo vang khan nu hian min zirtir nasa lutuk vang hian kan sakhuana lamah hian ka lo en uluk ve a ka nu hian. Chutah chuan Ramzan hi thla kum tin thla khat Ramzan ngei ngei kha chaw ei thiang lo zan dar thum Chu chaw ei a tlai a dar nga dar ruk khami inkar ah hian tui pawh in thiang lo kha a nia chu chu Ramzan kan ti a chaw nghei thla kha a ni ta. Chutah chuan mite enge nitin i sual leh ka hian engmah dah pawh phal a ni lo. Chutiang dan sakhua atangin ka sei lian a. Chutah chuan i kei hi Mimal tak sawi ta ila kei hi sport lamah hian ka tuipui a, football te ka khel nasa bawk a, chuan kan chhungte hian ka u pa ber hian kei hi ka sual lutuk vang khan mite kan khua mite pawh hian hei hi chu nakinah a pa ang chiah hi a lo ni dawn nia, huaisen bawk si, thil engkim hi a ngam bawk si tih ang zawng pawn kan mite pawn an lo sawi thin a ka nute bulah ka u ka u hian hei hi a duh lo vang khan e Nu enge e ka nu chungte lamah awm la kha lamah hian sakhuana lehkha hi zir rawh se tiin a lo tih vang hian ka nute hian kha lamah mi rawn dah ta. Chuan khatah khan i kan sakhua lamah kan zir kan zir vang khan thil tam tak hi kan lo Muslim kan hmaah hian Quran hi Arabic a nih vang hian Arabic tawng hi kan eng nge tawng lo vang khan Arabic hi kan zir a hnuaiah hian translate awm ta chu chu awmzia kan zir mahse khat Quran in chhiar duh vangin Arabic in zir tihna. Aw zir ngei ngei kha a ngai bawk sia. Chu chu Quran ah hian Quran kan zir dan leh Translate, Translate kha i Arabic atangin an translate a, awmzia kan lo hre thiam a. Mahse, khata kha kal hnuah khan Quran kha ka lo hre thiam ta, Arabic te pawh hi tam tak ka lo hre thiam ta Quran ah hian. Chuta tang hian i sakhua danga let tur leh sakhua danga kan rilru pe tur hi a lang lo hrim hrim. Kan sakhua nei a tha ber. Chuan Kristian sakhuahna hi ka hmelhriat lo hrim hrim a keimah hian ka hmelhriat a ngai lo va, chuan chu kan khua lamah hian Kristian te an lo awm lo vang khan Kristian hmelhriat te ka nei lo va, khawm tur pawh ka nei lo ta. Chutah chuan i Isua hi keini pawn kan ring ve a, i Muslim sakhua dan angin chu chu Kristian sakhua dan angin ni loin keini Muslim ang kha zawlnei pakhat a ni a, chu chu Mohammed-a I tawh khawvel hnunungah hian Mohammed-a aiawin lo kal leh tur pawh kan ring a, kan Quran-ah sawi ang khan chuan mithi te kai tho a, chuan lei atangin Sabah a siam bawk a, chu pawh kan ring vek. Chu chu enge kan tih chuan Marzaza kan tia awmzia chu Pathian, Pathianin a ti rawh tih vang hian a ti a ti ni tiin kan lo zir dan kha a ni a. Chutah chuan Pawl kua ti ta ila, Pawl kua ah hian ka fail vang khan Pawl sawm kha ka enge ti thei ta lo ta, kum khat ka awl a ngai ta. Chutah chuan. Hmasa ber i ka ṭhianpa zuiin Mizoram a ka lut dan chu a lo ni ta. A ni maw? Chu chu tuna i han sawi a kha i naupan lai atanga i class nine i zir hun chhung zawng kum 17 vel a ni ang tiraw? Aw kha tih chhung kha a ni ta a, i Muslim sakhua a i Chutiang zuia rawn sei lian leh i sakhua kha mi in zirtirna awi tu tha tak kha i ni ta tiraw? Tichuan Mizoramah chuan engti turin nge in lo kal a, tin Mizoram kal kha engvanga duh nge in nih khang lai kha hriat a chak awm ka tia. Ka ṭhianpa hian hna a tawk ṭhin a chu chu. Mizoramah? Aw. Chu chu an ni hi Sawi mai mai tela ka ṭempa hi i an ni pawn an chhungte an chhung lamah an harsa ve a. Chu chu Mizoram ah awm ṭhin vang khan hei ka nu leh pa ka u la naute pawh hi ka hrilh lo a, nu chiah ka hrilh a, chu chu ka zui dawn tiin ka hrilh a. Chuan ka nu chuan a phal lo a, kum khat hetiang inah awm mai la, chuan kum leh ah i lo ti bei leh ang a mi rawn ti ta. Kei chuan a ngaw rawh ka awm peih lo, i ka ṭhianpa hi ka lo zui mai mai ang e tiin ka nu chu ka hrilh a. Aw i kan luh thui hmain Mizoram hi mi an kal ṭhin tih kha inhria nga tawh maw? Inhlawhna a awm tih angin nge inhriat Mizoram inhmuh dana kha enge kha tih hun lai khan? Khami lai tak hian kei hi hei I Mizoram chungchang hi ka bel lo lutuk a, keimah chuan chu chu ka ṭempa hian a law ṭhin, na a tawk ṭhin a, chu chu ka hriat dan kha a bula zui tur hian ka rilru ka ruahman tawp a, i a bulah hian ka lo kal nga, chuan hna te eng eng emaw a thawk ang khan ka lo thawk ve tur tho khan ka chho a. A nih leh Mizoram chu Kristian ram a ni tih te i hria em? Khami lai chuan ka ṭempa sawi dan chu ka hria aw. Kristian sakhua kha I hre rei ruai chu ni maw? Aw. Nichinah khan ka hre tam lo va tih kha i sawi a tiraw? Aw aw aw. Aw, awle ti khan Mizoram in rawn luh chhoh dan in ngaithla chho leh ang aw. Aw, chu chu Mizorama ka lut hmasa ver kha Tuikuala zan khat sawi mai mai ta ila Vairengte ah i police hian i permit te kha a ngai bawk sia. Kei hian engmah document ka nei lo vang khan Aadhaar card leh ID leh engmah ka nei lo a. Chutah chuan ka ṭempa te pawh an lo man a, kei chu driver bulah ka awm a, ka awm tawp, min man chuang lo, min zawt chuang lo va, ka thu tawp a. Chutah chuan i police in min lo man lo vang khan i Mizoram ah an ni chu an lo dah ta kei chuan Aizawl ah ka lut a, chutah chuan mi ten enge mistiri an awm ta an ni ho hian Tuikual ah ka riak a, chu chu hmasa ber Mizoram ah ka luhna hmun Tuikual kha a ni ta. Tuikual ah zan khat riak in I Chiapui panin North East Khawdawngsai piah Chiapui panin kan motor ah kan chuang leh a, chu chu Chiapui ah ka thleng hmasa ber a Mizoram ah chuan. Chutah tang chuan Mizoram ah ka lut tirah kha i mite ka hmuh dan ah hian mihring hei Christian mihring ka hmuh mi hmuh Dan hrim hrim kha a dang kan ti a dang ka ti lutuk a keimah rilru ah chuan a chan chu kan zirtirna hian hei sakhua hi a tha lo a dang sakhua hi Christian te thleng zirtirna chu a tha lo ta chu chu ka mu dan ah hian a lo dang daih a chu chu Christian sakhua na mihring te an hlim thei em em a chutah tangin hei Mizo tawng pawh ka la thiam si lo va thian te ka lo nei phah ta Mizo thian te ka lo nei phah an ni hian biakinn ah te an kal thin a ka thianpa chu a lo enge a let leh a khata atangin i Bairengte eng Bairengte atangin chu chu Chhiahpui a local leh tho a an ni pawh chutah an ni hian Mizo tawng a lo thiam a engkim a lo ti thei a dawr te pawh Mizo Mizoram ah awm rei tawh vang khan chuan an ni ho nen hian Mizo thian te zuiin inkhawmna te kan kal ve thin a hei Mizo lam dan hian a mak ka ti lutuk a Hei ka rilru a awm dan hmasa ber sawi mai mai ta ila engvang nge an lam le ti keimah hian Pathian tan ni hi ka ring lo hrim hrim a, Muslim zirtir danah chuan Pathian tan hian lam hi a phal lo, Pathian tan hian an lam thei lo, Pathian hi a thianghlim a, chuan amah mah hian a zahawm lutuk a Pathian hi min hrem mai ang tih hi kan zirtir dan kha a ni tlat a Muslim sakhuana chuan chu chu an ni Christian-na hian Pathian. Faka an lam char char kha awmzia hi ka lo hrethiam lo reng reng a, ka rilruah hian chuan ka Trempa hi ka zawt thin a enge tinge an lam a, anni chuan an Pathian vangin ti te a sawi mai mai a, a awmzia hi anni pawh an ngaihtuah lo hrim hrim a. Kei chuan khami ai khan engvang nge le chu Pathiana chu an fak leh chawimawi a an lam nasa lutuk le tia keimah hian zawhna a lut thuk lutuk ta. Chuan a kal ni tin ang pawn ka kal ta biakin ah chulai tak hian Christian ka la ni lo a, baptisma pawh ka la chang lo a, mahse ka rilruah chuan zawhna hi a tam lutuk ta a ni. Keimah hian enge tinge le hetiang a lo ni na chan tih enge tinge kan sakhuana hian hetiang min zirtir a. Chuan Mizo thiante ka tempa hmang hian ka zawt thin a, Mizo tawng ka la thiam lo lutuk vang khan hei ka lo zir tan a Mizo tawng te hi. Chutah chuan Reilo te awm hnuah ka ṭhenpa hi ka zawt a, anni pawn ka nu te hian min lo phone nasa lutuk a haw tur khan mistiri hian a lo hrilh vang khan i. In inkhawm ṭhin tih kha a lo zuk sawi ni maw in mistiri in? Aw chu chu haw tur kha ka nu in mi rawn ti nasa lutuk a, chuan reilo te reilo te kan thaw hnuah chuan khua lama haw a ngai ta, chuan kan khua ka haw hnuah Nuin, I nau mai mai rawh khawi amah kal ngai lo, tiin mi rawn ti vang khan, E, Mizoramah let leh tur hian ka rilru ka beisei a, mahse ka nu hian a phal lo vang khan ka rei i enge maw thla thla khat emaw thla ni vel chu kan khua ka awm a ngai ta. Chumi nuah I Mizoram a lut leh tur hian ka rilru ka ruahman a, chutah chuan ka u pakhat Nagaland a awm thin a, an ni hian kal ngai lo ka bulah a ni lo pawn Huzaiah pakhat hian ka bulah lo kal mai rawh a ti a, chuan tuman an phal lo a, ka nu pawn khami nu chuan a phal lo ta Mizoram a lut leh tur hian, chutah chuan tumah hrilh loin midang chu tumah kan hrilh lo, ka nu pawh ka hrilh lo a, u bulah ka kal ang ka ti a, midang zawng bulah chuan Mahse, khami ṭhenpa tho nen khan Aizawlah ka chho le. A rukin. Rukin aw. Chu chu Sangni sawmpanga tho ah khan thla tawp lamah hian ka lut leh a Mizoramah ka pawh chiatpui tho ah khan ka kal leh a. Chutah ka kal hnuah khan ma ka zawhna kha i Kristian lam te khami Pathianah An hlim lutuk a, nuam ka ti bawk a, keimah pawn ka hlim phah niin ka hria kei khatah khan. Khami kan sakhuana kan awm lai khan dan leh khir zawng zawng kha ka ka nunah hian eng nge tinge le an ni hian an lama an Pathian tan an ngawi reng a, an eng nge a thlamuanna hian an mahniah hian a awm tawp niin keima'n ka hria a. Chutah chuan zawhna tam lutuk tawh ta, ka thiante Mizo thiante ka siam ta Khalai tak kha chuan Mizo tawngin tlem tlem ka tawng thei ta, dam em tih te chu ei teh em tih te chu ka thiam ve tawh ta, an bulah ka inkhawm ziah mai a. Chuan khami inkhawm hnuah khan ka ṭempa pakhat hi i insatupa hian mistiri pahnih hi a ngai tawh lo va, Pakhat chiah awm sela chuan helper nen hian an lo tih vang khan ka ṭempa kha Aizawl lamah chho a ngai ta. Chutah chuan head mistiri nen kan awm chiah ta kan pahnihin. Khata kan awm lai tak hian Ramzan hun lai a lo ni a. Ramzanah hian kei hi Kan khua lamah te chuan awm lai chuan Ramzan ve thin kha ka nia. Helaiah hian ka awm hnuah khan ka rilru hi a lo a danglam lutuk a, Ramzan tumna rilru hi ka nei lo a. Chuan misirin min hau nasa lutuk a, chuan ka nu leh pa te pawh a lo phone bawk a, chuan haw nu leh pa ten haw let leh tur hian a lo ti bawk a. Chuan tawpah ka haw duh tawh lo va, ka haw duh lo a, an phone te pawh hi engah mah ka ngai lo va. Chuan mistiri hian An nih hin zi zing tila dar thuma chaw ei ta, chaw ei chiah tlaia dar nga ei tur kha Ramzan hun lai khan khatah khan an nih hi ka tan chaw zawng zawng kha a ei vek, a tleng te pawh hi a sil fai vek thin a, kei hian engah mah ka ngai lo a, zingah ka tho a ka siam leh mai a, a ni lo pawn ka ei lovin ka kal mai a, dawrah thil eng emaw ka ei a, ka kal mai thin kha ka nia. Chutah chuan inkhawm chu vawikhat mah Ka thla lo. Chaw ei lo pawh hian inkhawm hi ka rilruah bet tlat. Culture angin ka nei tawh tlat khami kha. Inkhawm kha nuam ka ti a, ka hlim, keimah pawn ka hlim phah niin ka hria khatah khan. Chuan ka thiante pawn Mizo thiante mi rawn sawm nitin hian mi rawn sawm thin vang khan a nuam ka ti a, an bulah te awm hi nuam ka ti a, zanah pawn Hei nula an rimna bulah pawh ka kal ve mai mai ka thiante bulah a nuam ka tih lak lo lutuk a khami hunah khan anni pawh hei hian hei thiante angin min ngai a tuhman musitna lehkha kha an nei lo anni hian enge hnam dang ka nih vang khan min hmu tuman min hmusit lo a. Vai mai mai an ti lem lo che ni maw? An ti lem lo. Enge an lenna hian mi rawn hruai zel a. An nula rimna pawn ka kal a hei enge card an lo deng mai mai a. Takhatah pawn ka lo awm ve mai mai a. Ka kalna inah te pawn mi rawn chibai a, inkhawm thin a, ka lo hmu thin che a, a nuam khawp mai. Lo inkhawm ziah rawh aw, mi rawn tia tuman Kristian ni tur hian mi rawn sawm lo hrim hrim a, an ni hian Kristian ni tur pawn mi rawn sawm lo a, khalai takah hian Mizo tawng ka thiam lutuk lo vang khan ka zawhna zawng zawng kha zawt tur enge ka zawt duh a mahse ka zawt thei lo enge Mizo tawng ka thiam lo vang khan. Chu chu Chiapui khua kha nia tiraw? Aw Chiapui khua. An fel hle mai tiraw? Aw chutah chuan A nuam ka ti lakro lutuk vang khan ka khua ka nu leh unau ten mi rawn phone pawn engah mah ka ngai tawh lo ta. Chuan mistiri hian mi rawn nge hetiang a lo ti vang khan an ni pawh engah mah ka ngai tawh lo a. Chuan pute nenah hian enge maw a lo sawi pah a, an ni hian enge maw tlem chu min hmu hniam a ka pute hian hnathawhna te chuan. Chuan khata tang khan i Christian ni tur Chu enge Aizawl atangin Tantia Camp notice khaw dawngsai kawng siam ho Tantia Camp a lo awm a, chu chu notice khaw dawngsai khua bul lawk kha a ni ta. Chutah chuan Aizawl atangin Gospel team member thenkhat leh Dialogue tuna tunma vai changkang team tih te kha an ni hi an lo kal ve a, chu chu notice khaw dawngsaiah an lo riak chilh a. Chutah chuan i khami Sunday karah hian Sunday a lo awm a, chutah chuan Pastor leh i Evangelist leh Pro Pastor i pa pa bial eh tunhma chuan khami bial fan pawh hi ka hre lo, engmah ka hre lo an lo. Chutah chuan mi rawn sawm a, notice kaw dawng saia i kal thei ang em? Aizawl atangin Hindi tawngin biak tur Pathian thu sawi tur an lo kal a, duh leh I kan lo dah thei ang che anga i lo kal duh em mi rawn ti ta, aw ka kal duh alawm ka ti a. Chutah chuan ka rilru a awm chu hmasa ber ka rilru chu Christian ka ni tawh dawn ti a, keimah rilru a awm dan kha a ni ta a ni. Chu chu tuman khami hmaah khan tuman Pathian tu chu ka min la hrilh lo, Pathian tu chu min la hrilh lo, ka rilru a awm dan kha Christian ka ni tawh dawn, enge maw present tak lian tak min la pe dawn tia ka rilru a awm dan kha a ni. Chutah zirtawp i zirtawp zanah ka ṭempa pakhat Laldusaka ka ti a, ka ṭempa an inah te ka riak ṭhin a, an inah te an nu leh pa te nen pawn hei an ni pawn enge ka ṭempa ngawih ngawih kha lo ni tlat a, an inah te ka riak chilh a, duh leh chaw ka ei a, duh leh engtik lai pawn ka awm reng a an inah zanah te chhunah te hna ka thawk loh chuan an inah ka awm reng a, an ni pawh hei An inah mi dangte pawh hian, Chante, enge lo awm reng rawh aw, tia mi rawn chip ai. Khami lai khan Kristian kha la ni lo hrim hrim. Biakina te inkhawm thin vang khan mi rawn chip ai a, inkhawm ziah rawh aw mi rawn ti thin a, an ni pawh hian. Ka ṭempa pate hian zirtawp zana notice khaw dawngsaia dah tur hian a ni. Enge Chiapui atangin notice khaw dawngsaia pastor quarter-ah mi rawn drop a. Chutah chuan ka mu hmasa ber chu i Aizawl atangin i Gospel team leader leh member leh dialogue team, tuna kan dialogue team kan tih te an ni ho hi. Chutah chuan Hindi tawngin mi rawn chibai a, Hindi in mi rawn bia a, mi rawn chibai a, a nuam ka ti a, Hindi in ka lo biak thei kha nuam ka ti lutuk a keimah pawn ka lo thaw veng, ka thaw veng tawh lutuk a ni chu khatah mahse ka zak zum lutuk a keimah hrim hrim kha. I Gospel team leader hian Baptisma i chang duh em? Ni rawn ti a, biakin te i lo inkhawm nasa bawk a, baptisma i chang tawh em? Ai ka la chang lo. Chuan baptisma i chang duh em? Ni rawn ti kha, aw ka chang duh e ka ti mai a. Chutah chuan ka rilru awm dan chu nichin a ka sawi ang khan baptisma chu eng nge maw present lian deuh mai dah tha tur ka nei dawn a ti a, ka rilru ka beisei dan kha a ni chu. Chu chu Sunday zana baptist tur pastor Dar nghak lian a, an ni pastoral pastor kutah baptisma ka chang a, chu chu Sunday zanah kha zirtawp leh inrini leh khami kha Pathian tu sawi tur hian hmun hrang hranga hei Tantia camp ah hian Anni ho nen keipawh kha kal ve a, ka zui ve a. Chutah chuan engmah zawhna ka rilru ah pawh ka nei lo, ka chungte nen ka bel lutuk chuang lo khatah khan hei mi rawn phone nasa haw tur khan mi rawn phone nasa vang hian ka bel lutuk duh tawh lo a chungte nen hian. Chutah chuan Sunday zanah lo thleng chiah chu mi rawn baptist a, chuan baptist hnuah evangelist bulah khawnge Ka baptis ma, baptisma chu khawnge ka ti a, an ni chuan hei hi lawm baptisma mi rin tia chuan certificate kha bulah min pe a, chu chu ni maw ka tia chuan kha chu ka lungawi mai a, chutah chuan ka nihna ah hian eng nge tinge Muslim ka ni, ka ni peih tawh lo, ka ming pu pawh hi ka ni peih tawh lo tia ka nunah awm nasa lutuk a chuan khami zawng zawng kha A nuam ka ti lutuk a, ka zawn ai a tam tawh lutuk a, khami baptisma chang hnuah hian chuan Sunday zanah i evangelist i Johnny kha tunah hian Ainawn vengah evangelist in a awm mek a, ani pawh pi ka tia i an inah evangelist inluahin a awm thin a, an evangelist quarter a kal chiah chu zanah Pathian thu mi rawn hrilh a, Bible te mi rawn pe a, An ni hian Bible min pek khan ka chhiar ka chhiar lo hrim hrim a, Bengali Bible mi rawn pe a. Chutah chuan zing a lo ni a, Chiapuiah kal leh ngai sia, Chiapuiah khan zingah mi rawn dah a, chuan Chiapuiah ka let leh a. Chutah Chiapuiah ka let hnuah khan mistiri nen hian kan inmil tawh lo. Christian ka ni tawh tih kha a lo hri bawk sia amah hian. Chutah chuan Mistiri nen hian hmun khata awm pawh hi kan inhmel mah maw kan ti ang kha kan ni tlat tawh a. Anni hi Ramzan lai a nia, anni Ramzan reng bawk a, mi rawn hau reng bawk a. Bakah amah hi ka hlau lo hrim hrim a, keimah chuan hei ka tizen zawmpui a ni lo vang khan ka hlau lo hrim hrim a. Chutah chuan chaw ei te pawh hi ka bulah ei duh tawh lo mah Ti ang kha ti duh tawh lo a, hmelma ang deuhin kan inawm a, kan pahnih hian. In pakhat a awm chung si khan. Aw, in pakhat a aw. Aw, ti thil pakhat. Nichinah khanin chhante tih min ti a tih kha i sawi a ni. I hming chungchang kha kan lo inzawt lo a, i hming engvangin nge chhante an ti che tih te, tin enge i hming ni reng I Muslim hming a niam chu. I hming chungchangah kha min hrilh leh lawk teh. Ka hming chu Fakrul Uddin a ni a. Fakrul Uddin. Chu chu Muslim hming a ni a. Chutah chuan Chhante tiin mi rawn ko thin a Chiapui ho hian. Chutah chu enge kha Evangelist hian hming hi Mi rawn phuahsak a chhante tiin. Chu chu an nih hian phuah. Sangati Evangelist khan i hming a phuahsak che. Aw chu chu chhante a Mizo hming a ni chu. Chutah chuan i Muslim enge kha room khatah kan awm a, mistiri nen hian kan inmil lo lutuk tawh ta. Ka pute nen a eng eng emaw a lo sawi a, anni nen hian kan inhmu thiam lo lutuk a, anni pawn min ngei a niin ka hria. Hei i ka hna tawh aw, an awm dan mah leh min treat dan leh tunah min treat dan hi a dang lutuk a, chu chu hei keimah chuan nuam ka ti chuang lo a, mahse hei ka nihna hian Christian ka nih tawh vang khan i ka thiante hi ka phatsan ang tih ka launa ka nei bawk a, chutah Ka nunah awm hmasa ber chu haw lohna rilru ka nei phawt a, khua lama haw lohna rilru ka nei phawt a. Chutah chuan a Pathian tu hi hemi aiin hriat nei ka duh bawk a. Chutah chuan Bible min pek kha, chutah chuan vawikhat chu ka thinrim lutuk vang khan khami lai khan thil pakhat ka sawi luk, ka in in luahtu, in neitute kha Hei i enge zan riahna te in luahin kan lo awm ta. Khami in neitu te bulah pawn mistiri nen enge maw an lo sawi nasa a ni ang a. Chutah chuan an monu hian min ngei deuh niin ka hria maw. An monu hian min ngei lutuk a. Mahse kei chu engah mah ka ngai lo a. Enge ka thaw veng hrim hrim a keimah hrim hrim ka thaw veng a. Chutah chuan I bawikhat chu mistiri nen kan in kan hmu thiam lo lutuk a, ka thinrim bawk a. Chutah chuan mistiri bulah hetiang ka ti a, I bawiin atangin Muslim ah ka awm ang nge Christian ah ka awm ang thla khat hnuah ka hrilh ang che ka ti a. Chu mistiri bulah hian ka hrilh a, chu chu baptisma chang zo hnuah khan. Chuan thla khat vel Bible hi study ka nei a. Bible hi ka chhiar a, Pathian tu hi ka hriat a, Bible ka chhiar chiah chuan Evi atangin ka chhiar chiah chuan kan Quran-a Evi ka hriat kha heta mi Evi hming ka hriat hi a dang lutuk a, chuan chu Bible hi kan chhiar a nih chuan enge Evi chanchin a nih chuan Evi chanchin hlir kan chhiar a, chhiar a Evi leh Adam. Quran-ah chuan hetiang a ni lo va, hetah hian Evi chanchin an sawi a nih chuan tlem te a sawi anga hmun dangah A kal leh mai anga midang chanchin a khami karah hian a zep leh ang tih hian Quran ziak dan kha a ni a. Chutah chuan kan Quran-a hriat kha heta ka hriat e chu chu Quran-a kan zir kha a ni maw tia ka rilruah hian Bible chhiar nuam Ti theihna rilru hi ka lo nei ve a, a nuam ka ti lutuk a Bible hi chhiar ka chhiar ka chhiar a, a nuam ka ti tul tul a, ka hriat zau ve. Ma hian Mosia ka ngaihdan leh tuna Mosia ka ngaihdan hi ma chuan 99 a ni ta se chunah chuan hundred ah hian a lo tam a ni chu, mahse hundred ah hian tam awm si lo. Chumi chu ka ngaihdan kha lo ni ta, awmzia tak kan awmzia kan tih chuan Famkim takin Bible hian Mosia chanchin hi a lo ziak a, mahse Muslim ah hian a lo ni tawh ni lo va. Evi chanchin hi Bible ah ziak leh Quran ah ziak chu a dang lutuk a. Chu chu Quran ah hian sawi rei lo te ka sawi lo anga Quran ah ziak dan kha chu. Quran ah an ziak chu Pathianin Evi leh Adam a siam a, anni chuan Eden huana tho an ti tho nan mahse i Thing ei rak a kan ti kha annih chuan khami khami ming chu i enge ming chu ka hre tawh lo a pawilo tur a ngai a ila chu chu an ei vang khan sual ah an puh a mahse khami kha Pathian hian an hrem a chu chu Ram hmun hmun hrang hranga Evi leh Evi leh Adama hi a la deuh a, hmun hla deuh ah Evi a paih a, chuan Adama hmun hla deuh a paih a tiin Hmun hran ve ve a. Aw, hran ve ve a paih a ti. Chu chu Quran a zirtir dan kha a ni a. Chutah chuan Bible ka chhiar chiah chu e, mahse Bible hian a ni bawk si lo. Mahse kan rin dan kha Torah kan tih hi Mosia lehkhabu kan ring ve tho Muslim ah pawh an. Jobur an ti leh ta, chu chu Davida lehkhabu, chu chu kan ring ve tho, Injil kan ti ta, chu chu zawlnei enge Isa an ti ta, chu chu enge Isua chanchin ziahna chu. Mahse an zirtir dan chu kha kha khawvel a awm tawh lo va, an la chho daih tawh. Mahse kan ring ve tho si. Chu chu ka lo hre thiam lo a keimah chuan e a ni dawn a mi? Ka zawhna ka zawhna chu tunah hian Bible hi ka zawhna chu Quran len debate angin a kal ta ka rilruah chuan Quran a ka hriat dan leh Bible tuna ka zir mek ka chhiar mek hi a sawi a dang daih. Ka rilruah awm dan chu Bible hi kal hmasa a Khawvela thleng hmasa a Taurit pawh ni se, Jabur pawh ni se, Injil pawh ni se, chulai tak chu Muslim zirtirna hi a lo danglam lutuk vang khan Bible hi a la chho daih tawh tih hi kan naupang atangin kan zir vang a ni chuan a ni vang khan e a ni dawn a mi tia rilru ka nei ve pakhat. Pakhat leh chu mihring hi chu talented a ni tho nan an lo ti mai thei a, ziak chawp mai thei a tih pawh rilru ka nei tawh. Chu chu baptisma ka chang hnuah chuan Mahse, ka hlimna chu Muslim chanchi Quran ai chuan Bible hi ka chhiar a, ka hre nem zawk. Thil dik pawh ka ti a, a ziak dan pawh hi a dik ka ti a, a awm dan pawh hi Mosia zawlnei zawng zawng hian Pathian biak dan pawh hi a tha ka ti a, Pathian nen relation kha a tha ka ti bawk a keimah chuan. Chulai tak hi e Hei hi ngei a ni Pathian tu tiin keimah ka pawm dan ka lo nei a, chuan Bible hi ka chhiar ka chhiar nuam ka ti bawk a, chuan thla khat hnuah mistiri nenah chuan vawiin atangin Christian ah ka awm ang tia mistiri nen kan hril dan kha a ni ta. Anni hian a thinrim lutuk vang hian ka chhungte nen hian enge an inbiak ho na a nei a, khalai tak hian ih Salman, Manipuri Muslim pakhat awm ve a, teacher in. Anni hian vawi tam tak zilna min nei a, mahse anni pawh engah mah ka ngai chuang lo. Ka hlau lo hrim hrim a, keimah ka hlau lo hrim hrim a, zilna pawh min nei a, hau mi rawn hau bawk a, pawi ka ti chuang lo a keimah chuan. Chuan. An pahnih hian ka chhungte nen hian an lo dawr a. A dawr chiah chuan ka u hi a lo kal a, min hruai tur hian. Nichina ka ṭempa pate ka tih kha an ni tho hian a lo hria a, chu chu notice khaw dawng chai a awm lai hian. Chuan ka hnathawhna hmunah hian a kal a, hei i ute hi an lo kal tawh a, notice khaw dawng chai a an lo awm mek a nih i, an a ni e an lo a a ti a. Chutah chuan ka rilru awm chuan a lo kal chuan min hruai ngei ngei dawn tih kha ka rilru ka nei a. Khami chaw ka ei kham chiah hmanhmawh takin chaw ka ei a, ka ei kham hnuah khan thawmhnaw ka pack a, chuan enge ka ṭhianpa pate bulah kha kal a, chuan ka ṭhianpa bulah kha kal a, ka ṭhianpa bulah e chiap e kawkawnah khan min dah phei rawh ka ti a. Chutah pawh hmelhriat tumah ka nei bawk lo. Khawkawnah maw? Aw khawkawn khua. Hmelhriat ka nei bawk lo a, i ka la kal ngai lo bawk a khatah khan. Chuan an nih hian hmanhmawh takin bike a la a mi rawn dah a. Chutah chuan riahna hmun ka nei lo a, nichina ka sawi ang kha ka ṭhianpa duhsaka ka tih chu. An amah hian A chungte inah min riak tir a nih chu. A chungte inah ka riak a, an inah chaw ka ei a. Chutah chuan hei zirtawp eng nge inrinni vel chu a niin ka hria. Chutah chuan i ka ute chu mi rawn zawng a, min mu thei lo vang khan an lo haw ta. Haw hnuah khan i ka hna thawh thinna an nau pakhat kei pawh an pate tiin ka ko thin a. Chu chuan min zawng a, chu chu kawkawnah khan mi rawn zawng tur hian a lo kal a. An nih hian min zawng a, ka hmu chiah chuan pate tiin ka au a, an enge i ti hetah hian i ute chuan haw tawh alawm ka bulah zui haw mai la ti a, ai ngaw rawh i bulah chu haw lo mai ang ka ti a, chuan a ni hian i haw duh lo a nih chuan i thu tu leh tiin mi rawn chang a, nakinah ka haw mai ang ka ti a. Chumi inrinni atang hian Pastor Bial Fan Program kha lo ni thut a, ni thut pawh a ni lo, keimah chuan ka hre thiam lo a kha kha Pastor Bial Fan Program tih kha ka hre lo a, mahse khami chu ma atangin an siam tawh pawh a ni maithei a, khatah khan I pastor leh evangelist leh pro pastor te an lo kal a, Sunday ah chuan zanah Sunday zingah ka lo inkhawm a, an nih hian min hmu, enge hetah hian i lo ti, evangelist chuan engmah hre lo a, khatah khan ka u ten min hruai turin a lut tur khan hre lo ta. Chutah chuan I kan bulah zanah i haw mai dawn nia a ti a, E, a va mak ve, engtinge i u te hi an lo hriat a, chu chu ka sawi fir nia chuan zanah kan bulah i lo haw ang a, ai e notice khaw dawng sawi atangin chiahpui ah i kal leh mai dawn nia a ti ta. Ti ta ka chuan awle ka ti a. Khata ka kal hmasa chu e evangelist quarter kan ti enge mi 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 mimal in a lo a ta evangelist chuan khami inneitu te hian lungai reng reng suh Kan bula i awm dawn nia mi rawn ti ta. I ka rilru a awm dan pakhat ka sawi ta ila. Tuna i ka u hian min hruai tawh enge min hruai a nih chuan Muslim sakhua hi ka zawm a ngai dawn a tia ka nunah bet tlat thil pakhat ka nei ve a nih chu. Chuvang chuan haw lovin Pathian tu thei pa tawkin hriat a haw kha ka nunah beisei ka rin dan pawh a ni ta chu chu. Chutah an ni hian khami thu an sawi tawh hnuah chuan ka rilru hi a lo nuam ve em a, a nuam ka ti a. Evangelist a nupa chu. Ni loin Evangelist, Evangelist a mimal in a luat a luat thin a, chumi inneitute ni chu. E, inneitute zawk maw? Pu Biakṭuama leh Pi Lalri'i te. An nih hian min tih avang khan Nuam ka ti a, chuan Monday kha lo ni chiah i Chiapuia let leh a ngai ta. Hna thawh zawh hunah kan inai lo lut dawn nia an ti vang khan awle ka ti a. Chutah chuan nute nen chhungte nen hian ka u let hnuah chuan relation hi engkim hi a buai ta. Ka nu ngei mi rawn phone a, ka fapa i ni tawh lo ti te, ka u ten lo let tawh su Christian i ni chung chu let a ngai lo, i duh duh ti la, i duh duh in lo awm la. Chulai khami chiah ka hriat hnuah khan ka rilru hi a lo beidawng a. Khami lai tak hian an sawi chiah chuan ka rilru a beidawng a, mahse hmasa ber ka tih chu sim ka phawi a. Ka ti chiah bawk a hmasa ber. Khami thu ka hriat hnuah chuan chuan ka rilru a lo beidawng a, hna tawhna ah pawn ka thawk tho, Chiahpuia ka phei hnuah pawn hna ka thawk tho a, an in an in kha ka complete sak a keimah hian ka complete a, rawng te engkim hi ka nuai bawk a. Complete hnuah chuan an ni pawn khami hnuah min hmuh dan kha a dang daih a ni chu. Mah khan eng emaw an rilru awm kha tunah ka let ka u haw local hnuah let hnuah chuan enge Aizawl atangin let hnuah chuan Nawchiapui atangin ih ka na tawhna te pawh hian Min hmuh dan kha mah ai chuan a sang deuh niin keima'n ka hriat dan kha a nia. Min duat bawk a, min nge Pathian tute enge min hrilh bawk a, Bible thute pawh min hrilh bawk a, Mizo tawngin Lalpa tawngtai dan te pawh min hrilh bawk a, chuan Hindi paw'n min hrilh bawk a. Khami hnuah chuan Pathian tu hi nasa takin an chhungkua atangin ka dawng bawk a niin a nih ta khatah khan. Chuan an nih pawn ka Christian nihna pawn lo hri thiam ta a ni ang ka ti a keimah chuan. Chumi chumi kum tho ah khan Kelkang ah kal tur Kelkang har lai kha lo ni ta. Ka baptisma chang hnuah ka van nei ka tih ber chu Kelkang hi a ni. I KTP ho leh KTP ho nen kan kal ho a, chu chu Chiapui atangin Kelkang ah I Kelkanga kha kal hnuah chuan thil ka hmuh dan hi a danglam a, an hlam dan, Pathian biak dan, Aizawl atangin mi tam lutuk a, tui inbualna tui pawh a awm lo khatah khan insukna thawmhnaw pawh a bal lutuk, thawmhnaw te khei a ruah sur nasa sia thawmhnaw te a hu a. Chula khami Chiapui atangin kan kal chu i Kelkanga khan Kohhran upa leh KTP hruaitute tunmah chuan ka kha chu ka hre lo a, mahse tunah hian ka hriat thiam dan kha a ni ta ni chu. Chutah chuan KTP enge upa te nen hian kan zan hmasa chuan engtin mahin ka awm lo va, zingah kha kal chiah Ka awm dan ka taksa hi a khur a hetiang ka awm awm tawp ka let tawp ka lam nasa lutuk a an sawi dan ah chuan kei chuan ka hre lo vang kan engmah ka hre lo a chutah chuan ka rilru tunma nei ang rilru kha huatna rilru leh enge Mizo nen hei hma ah Kan hmuh dan Muslim ah kan awm lai sakhuana kan hmuh dan kha huatna rilru leh enge bawlhlawhna rilru zawng zawng hi Pathian hian min thlak danglam niin ka hria keimah chuan. Chu chu enge nun thar ka neina hmun ka tih dawn nge chu ka rilru bawlhlawhna zawng zawng itsikna enge ka rilrua Muslim sakhuana awm zawng zawng hi Pathian hian min Ti thlak danglama nun thar neiin ka kal piang hi chu ka tlu a ka lam thin. Chuan khalai takah hian sei pawt lawk ila Muslim sakhua chuan lam thei lo kha a ni a. Khata khan ka lam lutuk ta vang khan keimah pawn a mak ka ti lutuk a engvang nge le. Chuan khata khan ka awm dan chu a lo ni ta. Chiapui Kelkang atangin let lam hi sawi lawk ta ila Chiapuia kan let leh a. Chiapuia kan let hnuah chuan chaw hi enge i kuang hi a ri phawt tawh chuan lam tualah ka awm hmasa ber. Kuang kuang hi a ri tawh chuan kuang mil mil emaw mil lo emaw kha chu engmah ka hre lo. Kuang hi a mil lo niin mi pawn ma pawn min sawi thin chu kuang mil nen khan lam lam zir rawh aw mi rawn ti a. Mahse Kuang hi a ri phawt tawh chuan lam tualah ka awm ngei ngei. Ka ni a chuan ka zak lutuk thin a ni, eh ka kal tawh lo vang, ka lam tawh lo vang, keimah chawi hian solfa la, solfa la pawh ka hre lo, ka hre ngai lo ka ti ang, solfa la tih te enge la awm pawh ka hre lo. Solfa la an zai lai pawn ka lam tualah ka kal, ka zak thin, keimah leh keimah pawn ka zak thin a, chuan chu nuam ka ti lo. Mahse khuang hi a ri tawh chuan min pawt tur pakhat awm ang hian ka awm thin. Min pawt mai maw ka ti thin a. Chutah chuan hetiang ka awm dan a lo ni ta avang khan ka chungte pawh a ngaihna nun hi tunah hian khami lai tak hian ka nei phah lo a. Chumi hnuah Chiapui atangin Khawdawngsaia na zo tawh hnuah Chiapui atangin Notice Khawdawngsaia kal tur kha ka ngai lutuk a, beidawng keimah leh keimah pawh ka beidawng a, helam thiante hi A fel ka ti a, an bulah kawm hi nuam ka ti a, heta awm hi nuam ka ti lutuk a. Chiapui a awm chu maw? Aw, nuam ka ti lutuk a. Mahse, Chiapui atangin notice khaw dawng chai a kal ngai tawh vang khan, na a nei tawh lo vang khan, anni pawn inneitute pawh hian kan in a lo mai rawh ti a, mahse, ka duh lo va. A chuan chu mah hian ka rilru pakhat ka nei chu anni hian ka ute kuta min pe mai ang tih hi ka rilru a awm dan kha pakhat a ni ve ni chu. Khata tangin notice khaw dawng chai notice khaw dawng chai a ka kal chiah chu an kohhran hi ka fak lo thei lo. Notice khaw dawng chai tunah chuan ka kohhran tih pawn ka sawi thei a. Chutah chuan Ka inkhawm hmasa ver pawh hian min ding tir a, kan Kohhran member Pi Lalri fate fapa a ni tih te an lo sawi a. I khatah chuan Mizo tawng hei vai an awm lo vang khan Mizo tawngin ka lo thiam chak em em na pakhat chu a lo ni ve ta ni chu. Chutah chuan Mizo tawng pawh ka thiam tawh deuh a. Chuan tu pawh hian min chibai a, tu pawh hian Min nge, lo inkhawm zia rawh aw, lo lam zia rawh aw tia hei Kohhran inkhawmah pawn ka lam nasa lutuk khawiah pawn Chiapui sawi pawh ni la, Khawdawngsai pawh sawi nge ti la ka lam nasa lutuk a, Kohhran hian ih nge min hmu kha nuam an ti awm nge nuam an ti ni ang a, tu pawh hian Kohhran hmeichhia Kohhran nge KTP te tu pawh hian ka chanchin hi min zawt reng a, ka chhungte nena ka awmna te an bulah pawn an zawt reng a, chuan ka ha thin a lam hnuah chuan lam tawh lo ang tih pawh ka sawi thin a ka nunah chuan mahse lam tualai hian khuang a ri tawh chuan min pawt tu awm a niin ka hria ka lam ngei ngei. Chutah chuan ka chhungte nen hian hei thiante ka nei tawh lo a chung ka chhungte hi ka lo ngai em em in ka awm a, pawn lam hi chu a lo thah ta a chhungril ah chuan nute nen hian Chungte ngaina rilru hi ka lo nei pha ta. Bible te pawh hi ka nge chhiar peih tawh lo notice ko dawng se chuan ka ka nu chuan Hindi Bible school a i kal dawn i sawi bawk sia Hindi te pawh hi Bible te hi chhiar thin rawh a chang nakinah i awlsam thei nan a ti bawk a. Mahse kei hi ka pei lo a chan chu ka chung ka chungte hi a ngaina rilru hi ka nei tlat a. I khua har a nih chu. Chutah chuan Mahse, let leh tur hian ka nun a awm chuang lo. Khami ah khan ka rilru awm dawn chu engvang nge Kristian ka nih vang khan ka nu leh pa ka chungte hian enge tinge min hua em em le tia ka nun ah hmasa ver khatiang kha a ngaihna rilru leh khatiang khan ka hriat thiam lo lutuk vang khan tawp lamah chuan Pathian hnenah pawh ka tawngtai peih tawh lo. Ka nun hi a lo ho zo ta. Mahse, biakinn ah kha kal tawh chuan ka lam ngei ngei. Ka nun ho pawh ni ta si mahse biakinn ah ka lut chiah chuan lam tual ah hmasa ber hmasa ber lam tual ah ka awm. Chutiang nun ka hmang a. Chuan rei lo te hnuah chuan khua har takin ka awm tawh a, ka chhungte nen enge Notice khaw dawng saia an inah min awm tir te chuan an nih pawn vawi khat mah min hau lo, vawi khat pawh min zil lo. I ka thaw veng lutuk a, Mizo thian te ka nei a, dar khat a te, dar nia te ka haw thin a, zanah zu te pawh ka in pha a, mahse khatah khan Mizo thian te nen chuan aw. Chutah pawn mahse biakinn ah ka lut tawh chuan zu pawh ka in, mahse biakinn ah ka lut chu Enge lam tuala ka awm? Aw. A ngaina ka hre lo. Hrehawm ka ti bawk keimah chuan tawpah chuan ka thiante an hming chu ka sawi lo mai ang a, notice khaw dawng sai ka thiante hian e chante nang chu Bible i zir dawn a zu te chu in lo la an ni pawn min ti a, chuan zu chu ka in tam vak lo, bawi hnih vel chu ka in a, ka in tam vak lo a notice khaw dawng sai ah chuan khatah kha chuan I ka thiante nen hetiang min ti tawh vang khan ka in lo char char a, Christmas a lo night a, Christmas ah te pawn khua har takin Christmas khami khami ah khan Christmas chu ka hmang a, chuan chu khua lamah haw thei bawk si lo, Bible zir zir tur ka chak bawk si, Bible zir ka chak bawk sia, khua haw tur hi ka pei ka duh bawk si lo, Bible Enge chhiara Pathian tu hriat hi ka duh ta. Chuan Director, Masi Sangatia Director kan Kohhran upa nen hian Director hi kan lo bia ta. An nei chuan hei Bible School ka zir zo hnuah awmna tur ka nei lo a, mumal tak ka nei lo a, Bible zir chung hnuah pawn i awmna tur min zawn sak ngai ang tih te pawh ka sawi a, chu chu Pu Thanpui ni lai a ni a, Director Papuia kan Pu Papuia kan ti a. Chuan khatah khan an ni chu an lo kal phawt la anga tinge i i awm dan tur chu kan la zir dawn nia tiin a sawi a chuan Bible School ah Sangni 16 January vela Pathian zara kan lo chho a. Bible zir tur pawn a tha tak chu tha takin Pathian thu Bible chu ka zir zo ka ti mai dawn mi heta chuan Bible zir lai chuan hei ma nun ang kha ka nei tho a lam hi chu ka lam reng mahse ka thaw veng lutuk a mahse Bible school ah ka lut chu thil tam tak hi ma hian zawhna te Bible ka hmuh dana te Quran nen ka debate nichin a ka sawi ang kha khami zawng zawng kha Bible school ah Thil tam tak hi hriat thiam lo zawng zawng pawh Bible School ah ka hriat thiam a, chuan ka nunpui tur chuan Isua nen hian nunpui tur hian engtik lai pawn ka pei reng a, chu chu ka nun dan Bible School ah a ni reng ta. Bible School zo chiah chuan hei Bawngkawn chhim vengah sponsor tur ka nei a, an ni hian kan inah Bible School zir zo a lo awm la a ti a, an bulah chuan Thla ruk ai pawn tam ka awm a, anni pawn min hmangaih a, engtik lai pawn ka mamawhna zawng zawng min pe bawk a, anni pawn min duat lutuk a, mahse chhungrila chuan khua harna ka nei a, chu chu ka nu leh chungte lamah hian engtika emaw nakinah hetai Mizoramah hian ka awm reng dawn lo a, engtika emaw kan khua lamah haw a ngai dawn a, khami hnuah ka awm dan tur i Ka awm dan tur hian i enge Muslim ah ka lut kan khua ka haw chuan Muslim ah kal ngei lut ngei ngei ngai dawn a, Muslim sakhua hi ka zawm leh ngai dawn a chhan chu kan khua hian Christian na tuman awm si lo a, i Muslim leh Hindu thamna hmun a ni a, ka rilruah hian kha kha awm vang hian hrehawm ka ti a, bakah ka haw peih lohna rilru hi a tam lutuk a. Mahse chungte nen hian kan inbe tawh lo a, chungte nen hian eng eng engmah relation ka nei lo a, kha maw kha pawn. Mahse an in a awm lai pawn ka khua har ka ti ver pakhat chu ka nu hi ka ngai lutuk a mumanga te ka hmu thin a. Mahse Isua hi phatsanna nun hi ka nei hrim ka nei thin lo a. Khami lai tak hian Bawngkawn chim veng Kohhran hian Kraws sipaiah an Kohhran chungah thawk tur hian mi rawn tih avang khan an Kohhran at nge an in atangin i hmun dangah ka awm ngai avang khan an bulah tha takin ka hrilh a, an nih pawn aw awle awle an tih vang khan hmun hmun dangah ka awm ta. Chu chu Bawngkawn chhim veng Kohhran hnuaiah Kraws sipaiin thla ruk lai hian ka thawk man a. Chutah chuan Ringthar 16 lai ka nei a Pathian zarah. Ringthar 16 Muslim Muslim pawh ka nei a, Garo chungkua khat ka nei bawk a. 60 nge 60 lai niin ka hria khatah khan. Chu chu ka rawngbâwl dan a ni chu. Chu chu Bawngkawn chhim veng ka awm lai ka rawngbâwl dan a ni ta. Chutah chuan zan khat chu Ka tap in ka ka tap nasa lutuk a, a chan chu ka nu leh ka nu leh ka chhungte hi ka ngai lutuk vang khan a pawi ka ti bawk a. Khatah khan Setana Setana beidan ka ti dawn mi, Setana hian ka nunah hian a thawk nasa lutuk a, an in a awm lai chuan hei i enge khua har pawh ni la an nih hian Pathian tu min hre reng bawk a. E enge Isua Pathian nun hi ka nei lo mahse keimah in ka awm chiah ah khan Setana hi khami ai hian thluk lutuk hian beina ka nei a ni chu Setana bei chutah rilru pakhat ka nei chu awmzia awm lo ve khua pawh hawi ila nu leh pa nen tha taka kan awm thei anga kha kha rilru a awm leh ni chu chutah chuan Pui ka ti a, mahse haw tur pawh ka ruahman bawi khat, bawi hnih vel chu. Enge cross sipai a bang tur pawh hian ka ti bawk a, i chairman bulah Masi Sangati chairman bulah hian cross sipai hi ka bang tawh mai ang tih pawh ka sawi bawk a. An nih hian ngai lo ve, duh leh i chhunah hna thaw la, zanah busy ta i chhuak mai ang tih te pawh mi rawn hrilh a an nih hian. Khami rilru ka nei lai tak hian Pathian thil mak ka hnenah lo thleng chu khata Ka ring thar pakhat hi a awm a ka bulah hian. Hmun danga Gospel team hian mi rawn sawm ta, Gospel team program ah khan Aizawl tunah hian ka Gospel team member Synod Gospel team ah tho hian mi rawn sawm a, Bawngkawn chim vengah ka awm lai hian an program ah khan mi rawn sawm vang khan ka kal a. Khami chim vengah ka awm lai an sawm khan ka kal chiah chu Pu Khuala leader tho kha a ni a. Pu ka bulah hian Bawngkawn Chimveng Kohhran enge Masi Sangati Secretary leh upa enge Chairman te mi rawn phone a, hei i Trempa hi enge ramhuai hian a lo ti buai a, i kal ngei ngei ngai a ti a. Mi rawn phone nge mi rawn phone a kei chuan ka phone kha ka silent vang khan ka hre lo a, kan leader Gospel team leader bulah lo sawi hnuah kha chuan anni hian leader hian kal tawh mai rawh. Mi rawn ti ta chuan ka Trempa Gospel team member Duoma nen hian leader hian eh kei chu Gospel team ah ka la lut loh vang khan Gospel team member pakhat hi eh Gospel team leader hian la va zui rawh amah kha a ti ta chuan amah hian Duoma nen hian Bawngkawn chhim vengah ka in ka awmna hmunah hian ka lut chil chu ka Trempa ka hmuh danah chuan ka atangin Ramhuaiin a buai a, chu chu ka atangin hei rimchhia tak tui ka ro chhuak nasa lutuk a, chu chu ka hmuh ah khan hei mak ka ti a keimah pawn. Chu chu Muslim a mi? Christian baptisma chu a chang tawh a, ramhuaiin a lo buai a, chu chu ka life ah hian khami ka hmuh chiah chuan Ka rilruah hian eng nge Bawngkawn Chimveng Masi Sangati Secretary leh upa hian damdawiin ah kan hruai Bethesda hian kan hruai mai dawn mi? Kei chuan a a ngai lo. Ka rilrua hmasa ber awm chu tawngtai rawh tih kha ka rilrua awm hmasa ber kha a ni a. Chutah chuan anni bulah pawn hei mi midang pawh hnaivaia thenawm te pawh an lo lut nasa lutuk a an inah khan ka room ah khan. Chutah chuan Mizo te pawn tam a, tawngtai rual ang hu ka ti a. Amah hi ka khawih a, chuan ka Trempa chu Gospel team member kha Duama kha chu ke ah lo buan rawh aw ka ti a. Chutah chuan anni hian ke a buan a, kei chu lu leh ka hi a lo engtin nge ka ti dawn, ka hi a hawng thei lo hrim hrim a, a sak lutuk a. Chutah chuan ka tawngtai a, Pathian nena ka tawngtai a. Ka tawngtai char char a, chuan kut hian ka te ka zem a, ka hi a lo loose ta, a lo nem ta, taksa kha tui pawh a chhuak tawh lo ta. Ka tawngtai lai khan kutin ka lo hawi a ni chu chu chu. Chuan taksa kha a lo nem a, chuan hetiang thut tir ka tum a, amah kha khami tawngtai lai khan ka thut tir ka tum a, Chuan amah pawn zawi muang takin zawi muangin a lo thu a, khalai khan ka tawngtai ka zo a, ka tawngtai ka lo zo zo ta, enge i lo ti mi rawn ti a. Khalai tak ka khami thil ka hmuh chiah chu ka rilrua beidawnna kha Chetena in min buaina zawng zawng kha chawp leh chilhin ka rilru kha e ka rilru awm dan taka chuan Chu chu ni maw Isua chu? Tia mak ti deuh keimah pawn ka nei a. Chu chu Bawngkawn chim vengah ka awm laiin khami hnuah Isua hi bawi khat mah phat tur hian Isua hi ring lo Setana min bei tu zawng zawng kha ka rilrua hrehawmna zawng zawng kha chu lai tak hian chawp leh chilhin rinna puitlingin Pathian hian min siam dang a tiin ka sawi thei a, sawi mai ta ila. Chu chu a chan chu kan Muslim sakhua kan zawm lai hian ramhuai te hi mullah in enge i ti lo chuan a ti thei lo. Kha pawh dawi mang a ni a, direct Pathian ming lam hian a ti thei lo. Chu chu Christian Isua ming in ka tawngtai a, chu chu Isuan min ti sak kha Ka lawm lutuk a. Kei mai mai engmah ka ni lo. Pathian mah chuan mihring mah pawn Bawngkawn chim a cross sipai mai mai kha ka ni a. Chumi thil ropui tak Pathian hian ka nunah ti hmasa ber chu keimah pawn ka lawm lutuk a. Chuan a ropui ka ti a. Chuan ka nun hi Vawikhat ma tun thleng ka la beidawng lo a, chu chu ka Christian life pak e helai thleng kha ni ta sela. Chuan helai hian thil pakhat ka sawi duh chu Bawngkawn Chimveng Kohhran chungchang hian Bawngkawn Kohhran hian engtik lai pawh hian min enge rawngbâwl dan te Kohhran hian engtinge i rawngbâwl dan te a tha zel em? Ban tur ka sawi pawh hian chairman bang ngai lo ve, i duh dan danin ti rawh, i pei lo hunah pawh pawi lo, mahse i duh dan danin rawngbawlna visit la, baptisma nei pawh a pawi lo, Pathian tu chu sawi la, tian Bawngkawn Chinveng Kohhran hian min enkawl dan a, an ni pawn hemi camera enge Ramthar Synod Ramthar khami hmang hian an ni Kohhran pawh lawmtu ka sawi duhna chu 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 a ni. Chutah chuan chu chu ka enge Cross sipai life a ni chu, chu chu Kristian ni nuah khatah khan thil pakhat ka zep leh duh chu. Missionary exam ah hian missionary exam tur hian ka buatsawi a, missionary ni tur hian. Chuan kan khua a haw let leh tur hian eng pawh ni se ka ti a ka nun chu ka haw tawh lo vang ti a, an ni pawn hetiang min ti a kei pawn ka ti tawh ang ka ti a, ka nunah ka hei hi ka siam a. Chuan ka haw let leh tawh lo ang, duh leh hetah hian ka thi ang a, duh leh awmna tur pawh ka ni lo, pawi ka ti lo a, kha kha ka nunah awm dan kha ka ni a, eh ka nunah awm dan. Chuan missionary exam ah khan ka va kal ve ngei a, ka va exam ve ngei a, chutah chuan Mizo tawng ka la thiam lo a, ih ka zir nasa lutuk a, mahse khami paper zawng zawng khu ka ka chang thei lo a ni, ni ver mai chu chu ka zanah ka thap ka thap ka tap nasa lutuk a, chuan khatah khan Pathian hian ka tan a ruahman sawi lo thei lo ka ni ka hriat chu zan a mumangah hian ka hmu chu interview pakhat awm leh tur a ni a, chutah chuan gospel team a awm tur ngei pawn khata mumanga ka hmu vek kha ka ni a, chutah chuan Thla khat dawn nuai a mi le i Masi Sangati Gospel Synod Gospel enge i interview tur hian a lo chhuak a chutah chuan ka lo interview a i July velah result a chhuak a Gospel team Gospel team a awm tur hian ka hmuhna mumanga ka nei tawhna zawng zawng kha nge life in ka lo hmu chu Gospel team ngei a ka awm a chu Pathian a chuan engtik lai pawn min Me nge ka beisei, ka beisei min nge ka beisei lo ang kha Pathian hian min awm tir a, tunah hian Gospel team ah ka la awm reng a, Pathian hian ka rawngbawlna te ah enge a rawngbawltu ka ni tur hian Pathian hian min duh hi ka lawm lutuk a, chu pawh ni ringawt lo a, kei engmah lo kha Pathian hian min la mang reng pawh lawmtu Pathian hnenah nge mimal taka Nge hotute chunga lawmtu ka sawi duh bawk a, hotute hian min la lo ta se chuan hetiang rawngbâwl hi ka ka ti thei dawn lo bawk a, chulai tak chu ka awm dan leh gospel team a rawngbâwl dan kha ni ta se. Zeblok ka duh chu notice khaw dawng sai Kohhran hi Kohhran hian notice khaw dawng sai Kohhran hian hetiang min ti ta lo ta se chuan an Kohhran member Min lo chhiar sak a, an Kohhranah hian hetiang notice khaw dawngsai Kohhran Kohhran atangin tuna missionary a ka chu evangelist a ka chuan a, Masi Sangati evangelist ka ni turah hian pawh an Kohhran hian helai enge an Kohhran hian ti ta lo ta se chuan an tunah hian hetiang ka awm ang tih pawh ka sawi thei lo a, mahse an Kohhran notice khaw dawngsai Kohhran hian A tha taka ka nunah Pathian tu an lang kha leh anmahni hian an nge i Isua Kristan an nunah thu sawi a ka tan a sengso zawng zawng kha pawh Pathian hian let tam taka malsawmin tunah hian an Kohhran member niin ke Masi Sangatia ka rawngbâwl a lawmtu ka sawi duh bawk a an hnenah paw'n puitling atangin naupang thleng pawh Nu leh pa thleng pawh lawmthu ka sawi duh a, chuan ka tan hian engtik lai pawn min tawngthai reng a, a chanchin te hi kan zawt reng a, chanchin te hi min zawt reng bawk a, Notice Khawdungsei Kohhran hian i rawngbâwl dan te, ka nu hian tawngthai thupuiah te a lo thaw reng thin bawk a, chu chu lawmthu ka sawi duh chu Notice Khawdungsei Kohhran hnenah hian lawmthu ka sawi duh a, ka rawngbâwlna te, ka chanchin te in lo Khami Christian ka nih hnuah min enkawl dan zawng zawngah lawmthu ka sawi duh bawk a. Chuan tawp ber, hei hi tawp ber a ni tawh ta se. Masi Sangati rawngbâwl dan hi tun hunah, tunah, tunah hian Masi Sangati kan rawngbâwl dan, Kohhran hian hemi ai hian enge? a than ngai takin rawngbâwl thei ila. A chan chu Mizoram hi Mizo tan chuan hei hi Jerusalem a ni a. Chu Jerusalem Temple hi Isua Temple ding tur hian chanchin tha hi kan hrilh a ngai a. Chanchin tha hi kan hrilh lo a nih chuan he ram hi ram hrang hrang kan en a nih chuan chanchin tha hi an hrilh lo vang hian an ram hi hnam dang hian an ei ral a. Chu chu lai tak hi Mizo tan he Temple he Jerusalem Temple hi chanchin tha mang hian Chanchin tha mei alin i siam tha thei a, hnam dang hian a lut loin ral lo thei a, chu chu chanchin tha hmang hian he ramah hian chanchin tha hi naupang atangin puitling kohhran mi kan kohhran pawh lo Presbyterian kohhran ni lo pawh UPC eng kohhran pawh hian he chanchin tha lamah hian enge tan i la teh ang a, chuan kohhran te hi i Pathian lamah hian lut tam ila, a chan chu hnam dang hi a tam lutuk a, an ni pawh hian Pathian tu hria se i i Kristian a, a ni lo pawn a pawi chuang lo a, mahse Isua chanchin a hriat a, ram pawh hi kan veng him thei a ni tih hi ka sawi duh a, ka lawm e. I lawmawm hle mai, i chanchin a ngaihnawm ma. I nichinah khan sawi kim lo kan la nei a, Ezra Masih ania tunah hian Ezra Masih i nih dana kha hetah fak Fakruluddin i ni ta chuan Chhantea i ni bawk ta. Ezra Masih i nih dan taka kha kan la hre lo va kha kha min hriat lo va. Nuihzat thlak deuh pakhat awm leh chu Bawngkawn chhim vengah ka awm lai chuan Fakruluddin kha Bawngkawn chhim veng hian an lam thiam lo a, Daniela kan lo ti mai ang che aw. Daniela aw. Chu chu Bawngkawn chhim veng Kohhrana ka awm lai kha Daniela ka ni char char a. Chuan Gospel team ah ka lut hnuah chuan Fakruluddin in a kal char char a. Mahse nichi ma khan baptisma ka chang hnuah hian Evangelist hian Chante tia ming min puatu Evangelist a ka bulah ka ka nihna hi ka ning lutuk nichin a ka sawi ang kha. Chu chuan i Pastor Darrema Londo, Aizawl North Pastor ni thin a tunah hian Dibrugarh ah awm mek a ni a. I ka ming hi BD zir tur leh Pathian tu zir zel tur hian ka duh bawk a. Chuan anni hian hei hei Paul sawm zirna tur pawn min sponsor a Pu Darrema hian anni pawn a tha ti lutuk a. Chutah chuan ka rilruah hian Muslim ming ni hi awmzia ka hre lo a, a tha ka ti bawk lo a, chu chu thlak ila ka ti a. Chuan Pu Darreman The Ezra Masih tiin min lo thlak chak a, ukil mang hian. Chu chu i official name a ni ta a ni tawh. Aw, chu chu official. Chante hi chu notice khaw dawng sai kohhranin mi rawn tih avang khan tun thleng Chante chu notice khaw dawng sai chuan Chante ka ni ka ni a. A ni chu a lawmawm hle mai. Pathian in a hruai nasa khawp mai che a, khai chanchin insawi a kan han ngaithla ngaihnawm a. Hetah Chiahpui khua ah bul i han tan a, Chiahpui khua ten tawng an thiam lo avangin i direct takin Pathian thu an hrilh thei lo che, mahse an nunin Pathian thu an hrilh che a, anmahni kal tlang zelin tikhan Notice khawdung seiah lo chu Notice khawdung sei pawhin chutiang bawk chuan nangmah an lo enkawl che a, thiam takin Pathian thu Han hrilh pawp pawp che kha chuan thiam lo mahse an nun hmangin Pathian thu hrilhin an kaihruai che tih kha hriat reng mai a. Tichuan nangmah pawhin missionary nih kha i chak a, a dil te pawh i dil a ni. Amaherawh chu Pathian hian Mizoramah hian ka rilru lo awm a nih chu nichin a i sawi khan Mizoramah hian missionary turin a dah che a ni. Mizoramah hian tih tur hi ngah lutuk tih laia kha kan sawi duh a ni. Awle i Ezra chanchin a ngaihnawm a, hei sawi hmaih chu chu ka lo sawi lo a ni aw tih te pawh kha a nei teuhin kan ring a, amaherawh chu hei kan hun kan duh tawk dawn hnai anga han zeh tel leh hram duh erawh chu kan nei a, nichinah khan kan sawi tawh a, Masi Sangati, Evangelist te kan thawktu te leh thawktu chiah lo te pawh ti hian kan kawm kual a tun hnai chho ah hian anni ho a ropui tih deuh mai hi ka nei a, hei ani te pawh hi tikhan kan han ngaithla a, heti laiah Mizoram ah Kohhran ho te he thahnem ngai taka kan rawngbawlna te Masi Sangati tena rawng an bawlna te atanga Lal Isua lo hmuh leh Vawiin thlenga rawngbawltu a rawn inchher chhuak a ni a, midang kan han kawm thinna te pawh hi kan missionary ten an mission field-ah theihtawp chhuah an rawngbawlna atanga Lal Isua rawn zui a, Mizoramah an chipuite hnena missionary hna rawn thawk leh a, heti lai hmuna Sangati Evangelist te, Gospel team-ah te, tin Synod Dialogue team-ah te chutiang ang chuan hmun hrang hrangah ti hian rawngbawlin an inzar phar a ni. Chu chu Kohhran ho tan chanchin ngaihnawm tak niin kan hria a, chu chu kan zep tel a nih chu. Awle Ezra, vawiinah hun tha tak mai, inkawmna hun tha tak mai kan nei avangin kan lawm a, i chungah lawmthu kan sawi e.